Awle, zan inah Pathian thu tawite sawi leh thei turin hun tha ka neih avang hian hun tha min petu kan Pathian hming Lal Isua faknawm rawh se. Hei Pathian thu hi ka ti a, i kan mamawh ber si mahse kan nunah hian kan thil tih dawn leh kan ngaihsak lo ber te pawh a lo ning ka hria a, amaherawh chu a tel lovin engmah kan ni si lo. Tunlai ah chuanin hei Pathian thu sawi thin te channel chi hrang hrang hi ka en thin a, mi hian Pathian thu hi an van ngaisang lo tak em aw ka ti a, a view tu te pawh hei kei ai milar kan ka ti mai ang a thusawi thiam tak tak te pawh a an view tu te ka en thin a i tam em em hi awm lutuk lo va amaherawh chu engpawh ni se mihring kan rilru min luah khat tu zir a ni ve pawh ni mahna khawvel thilah te chuan view view tu hi a tam thei em em a amaherawh chu Pathian thu hi I kan mamawh ber a ni, kan nun, kan thlarau chaw a ni tih hi hre thar leh ila ka duh khawp mai. Engpawh ni sela, umm Pathian thu pawite kan han chhiar ange. Kan innghahna atan Jeremiah bung 20 changkua kan han chhiar tan ange. Ani chu ka lam lo vang a, a hming in thu ka sawi tawh hek lo vang. Ti mah ila, ka ruh chhung, ka ruh chhung a mei kang in khung ta ang mai hian ka thinlung chhung ah chuan a awm si thin a, ka pai hle hle zo lo va, ka chelh ngang lo a ni. A thu kan han chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. He thu ka chhiarna chhan hi hei kar hmasa lam atang hianin mi pakhatin vawi engzat nge kem i luh tawh ka ti a, vawi sawm chuang chu ni tawh a ti a, tichuan a kem luh na hming te pawh a rawn sawi a, amaherawh chu ka ti lang ka sawi chhuak kher lo vang a, anih tunah hian thi ta la Vanram i kal i ring em? ka ti a. Tichuan ani chuan min chhan danah chuan ka kal lo vang a ti ta tlat mai a ni. Tichuanin ani chhandam i ni tawh a, Vanram nga tinge i kal lo vang ka tih ni chuan Pathian duh zawng ka awm lo, ka nung lo. Pathian duh lo zawng thil ka ti, chuvang chuan ka kal lo vang, ka kai lo vang tih ka hre chiang tiin min chhang a ni. Chu chu ka rilru ah hian thui tak in thu a sawi a, a pawimawh em em a. Zan ina Jeremiah thu ka chhiar nen chu a inmil lo in ti mai thei a. A pawimawh em em chu chhandamna bawk hi a pawimawh in ka hria a. Pathianin ka nunah hian thu tam tak min hrilh ve a. Hei mi tam tak in an sawi a, kei pawh ka sawi a. Durtlang leitan hna kan thawh ah khan Kohhran upa, Kohhran lian inhrethiam mai ang chu maw? Kohhran lian a mi an nia, upa pahnih an nia, patling fe fe tak an ni. Ani ka pu Lal Isua'n mi zawng zawng a chhandam em ka ti a, mi zawng zawng chu a chhandam lo ve, amah ring lo te chu engtinge a chhandam a chhandam theih ang a ti a. a chhang. Amaherawh chu Rom bung sawmah kan han en chuan mi zawng zawng tan chhandamna tiin kan hmu ta a ni. Mi zawng zawng tan chhandamna tih kan hmu a. Mi zawng zawng tan chhandamna chu a siamsak ngei mai a ni. Tichuanin tunlaiah hianin ka ti ve ngat ang. Ka thiamna engmah a awm lo va, ka hre em em tihna pawh a awm lo va. Heng hi ka hring nuna ka tawn Ko leh nau ka chhung leh khat te hnena ka sawi tam ber pawh a ni, ka thian te hnenah pawh. Lal Isua chhandamna chang tawh si. Mahse, thil sual ti leh te hi vanram an kal angem, an lut angem tih ka rilruah zawhna tam tak nitin mai lo awm reng a ni. Chu chu mi tam takin tihian an rawn sawi a ni. Durtlang leitan hna ka thawhah chuan Patling pahnihin a nih mi zawng zawng tan chhandamna Lal Isua'n min siamsak a. Lal Isua'n ringtute min chhandam a ni. Ka ti a, Aw, an ti a. A chhandam em? Ka ti a, Aw, an ti a. A nih, a chhandam te hi vanram an kal angem? Ka ti a, Kal dawn e, an ti a. A nih le, tunah hian a chhandam te hi anmahni leh anmahni in awk hlum an awm a, chhandam tawh te. Tichuanin thil sual ti leh te hi vanram an kal angem? Ka ti a, An kal lo vang, an ti leh si. Maw? A chhandam tawh te chu vanram kal tur awlawm an nih an kal ang an ti. Mahsela a nih chhandam tawh te hi an thih hman thil sual an tih chuan vanram an kal angem ka ti a, an kal lovang an ti leh si. An buai ta tlat. Hei hi ni ka sawi duh zawk chu. Kei chuan vawi ni thleng in Lal Isua min chhandamna hi kan thawh chhuah a ni lo, kan ti tel a ni lo. Chutiang chiahin nang nangma thil tih leh Nangma thil ti sual ni hauh lo thlahtute avanga bawhchhiatna chu Lal Isuain Kraws-ah min chinfel sak a ni. Tichuanin, chhandamna hi Philippi bunghnih chang 12 ah chuan, Chutichuan ka duh tak teh u tih kan hmu ta a ni maw? Khatah khan kan chhiar nghe nghe ange. Hei ti hian kan hmu ta a ni. Philippi bunghnih chang 12 ah chuan, Chutichuan ka duh tak teh u, thu in zawm fo ang khan ka awm chauhvah thawk lovin tuna ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u min ti tlat a ni. Chhandamna hi chi hnihin pawh a sawi theih awm e. Chu chu ni, mahniah khan ka sawi tawh a, chhandamna chauh a tawk lo tih ka sawiah khan mi tam tak a min rawn comment ve a, chuti nih chuan Lal Isua kan tanah hian a thawhsakna hi i pawm lo, i ring lo a ni maw? I tanah chu a thlawn a ni hi tih min ti a ni. Amah zawk kha ngaihtuah vang vang sela tihian kan han ngaihtuah ang. Judah Iskariot kha Lal Isua hralhtu a lo ni a. Tichuan, a rin ai deuhin Lal Isua kha an vua a, thi khawp hialin a chungah ro an rel ta a. Chutianga nasa taka vuak thitlinin a awm khan a inchhir tih kan hmu. Tichuan, amah hralhna sum leh pai te pawh kha pek let a tum leh ta a. Mahse, Rom sipai ho chu an duh tawh lo va, A, i duh leh an tia bel siamtu hnenah va pe mai rawh tiin te an ti a, mahse a pawisa chu aman a nei leh lo va, bel siamtu hnenah kha a lo pe ta tih kan hmu a. Tichuan amah leh mah pawh kha a inchhir em em a, a awk hlum, amah leh mah kha a in a in awk hlum ta a ni tih kan hmu. Tichuanin amah leh mah kha a in awk hlum ta a. Tichuan Pathian thu kan han hmuh danah chuan mahni leh mahni intual that te chu Pathian ramah chan an nei lovang tih kan hmu a. Chu chu hei hi khawngaih takin Evan ho ti mai ang, a na zawng chu ka ti lo va. Chhandam nih tawh a vanram direct kai tur sawi ho kha min rawn chhang sela ka duh khawp mai a. Anih tunah hian chhandam ni tawh te tam tak an awm. Anmahni leh anmahni in awk hlum tam khawp mai hitiang hawi vanram an kal angem min lo chhan sak se ka duh khawp mai. Kan Pathian thu chuanin ti hian kan hmu a. Ezekiela kan han en chuan bung 18 chang 23 ah chuan Misual thihna ah hian lawmna reng ka nei em ni? A kawng te chu a hawisan a, a nunna zawk lo chu tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Amaherawh chu mifel chuan a felna kawng a hawisan a, khawlohna te a ti a, misual te tih ang zel a thil tenawm te a tiin a nung dawn em ni? A thil fel tih engmah ka hriat reng a ni tawh lo vang, a ni tawh lo vang a, a bawhchhiatna a bawhchhiat a bawhchhiat ah leh thil sual a tihna ah khan chumi nge ah chuan a thi ang tih kan hmu a. Mi thihna ah chuan lawmna ka nei hauh si lo a tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Chuvangin in lam let ula nung rawh u tih kan hmu ta a ni. Hei hi ni ka sawi tawh ang khan. Tichuanin mi pakhatin ka hnenah hian engtik nia emaw chuanin inkawm ila ka duh khawp mai min ti a, engvang nge a nang tehlul nen ka ti a. I Pathian thu hi thuruk a lawmna miin lawmna ka chhar min lawmna ka nei tawh hlimna thuruk ka chhar tawh an tih hi ka la hrethiam lo, ka la tawng ve lo. Chu nun chu ka hre duh a ti tlat mai ni, Lalpa ropui nan ni sela. Tichuan Jeremiah a mi ka chhiar ang khan kei hi Pathian thu ngaihsak lo em em mai, Pathian thu te pawh hi engah mah ngai lo ka lo ni a, mahse a khawngaihna ka chan atang hian amah nen kan inzawm tawh ah hian Pathian thu hi ka buaipui nasa a ni theih tawk in. Khami atang hian Lalpanin thu min pek ve chu, Lalpan min ti ve chu, chhandamna chauh hi a tawk lo tih hi min pe ve tlat a ni. Chhandam tawh sa te khi anmahni anmahniin an in awk hlawm a, rilru hah in maw thil sual an ti leh ta a ni. Chutiang mite vanram an kal angem? Evan ho kha. A a na zawng ka ti lo maw a na zawng ka ti lo. Vanram a chhan ti khan a chhan dam tawh che a, vanram direct i kal ang titu te kha min lo chhang sela. Thil sual an ti leh a, mahse thil sual an ti leh chuan vanram an kal angem ti zawhna ka siam khan an kal lovang an ti leh ta a ni. Chu chu a ni Pathian thu a pawimawh em em chu. Israel te thuthlung lui hi thuthlung thar hlim thla a lo ni a, kan tan dar darthlalang a ni. Darthlalang chu kan en hian kan hmel a lang a, kan mit ek te kan sam duh zawng a awm lo chuan sam kuin tha tak kan khuih a, mit ek te a awm chuan kan ti fai a, kan hmai a fel fai lo te a bal eng emaw ngaih pawimawh awm te kan rem fel ta a ni. Tunah chuan umm ka awm e, tunah chuan sawisel ka bo tih chiah khanin kan chhuak ta a ni. Chutiang takin thutlung lui thutlung thar hlimthla a nih ang khan a mi Israel te a mi thlan meuh pawh Kanaan ram an luah lo a nih chuan nang leh kei hi chhandam ni mah ila kan thih hma zawngin Pathian duh zawng kan awm lo chuan vanram kan lut lo vang tih erawh chu kei chuan ka sawi tawp duh a nih chu ka sawi pawp duh bawk ni. Hei ka dawn ve tlat a ni. Engvang nge ke mah hian vawi 20 vawi 25 lut piangthar thei lo piangthar si in da leh chutiang te vanram an lut ang em an lut ang em an lut dawn lo. Chuvang chuan i mi tam tak tan chhan chu Efesi bung hnih chang riat a mi kha maw? Rinna avanga khawngaihna chhandam i ni. Nangmah ni thawh chhuah a ni lo ve, Pathian thil pek a ni. Chuti lo chuan min a chhuang dah ang nge ti kan hmu a ni Bible ah chuan a dik lutuk. Chu chu nanga thil tih a ni lo va, nanga thil tih sul a ni lo, keima thil tih sul a ni lo va, nang nang i pian hma ka pian hma daih in Lal Isua'n Kraws ah a chin fel sak tawh a ni. Chu chu Adama te bawhchhiatna a nih avang khan nang engmah hre lo khan misual i ni a, nang engmah hre lo khan chhandam i ni ta a ni chu. Amarawh chu tak chuan ni, chhandam kan nih tawh khan vanram hi paduk ti kan thleng lo tih ka sawi kha a tak tak a pawimawh teh mai nia hi, a pawimawh lutuk a ni, ka rilru mi hneh a ni. Mi tam tak in maw inkhawm hluah hluah hlim tak lo zai thin te pawhin nun thuruk hi ka la nei lo tin min zawttu ka la tawng fo a ni. Lalpa ropui nan ni sela engmah ka ni lo mihring lamah chu engmah ka ni lo mahse Pathian thu hi ka duh tawp a ni. Ka tuipui bawk a, ka duh bawk a, a thu hi chhiar lo in ka awm thei lo a ni a chang phei chuan ka rilru hi Pathian thun ka khat a ni. Khami atang ka dawn a ni tunah hian chhandamna chauh hi chhandam kan ni tawh ah khan duh tawk tur kan ni lo. Chhandam kan nih tawh avangin Pathian duh zawng a nung zel tur, Pathian duh zawng a thil ti zel tur, Pathian hi kan thawhpui anga mi chanchin tha hre lo te, mi piangthar rih lo te hnenah khanin thu kan sawi tur a ni. Lal Isuan chhandamna chang mah ila i pianthar loh chuan vanram i lut dawn chuang lo a ni. Ka sawi tawh ang khan maw? Pathian thu atang khan i piangthar tur ka tih che mak ti suh a ti tlat mai ni Lal Isuan Nikodema hnenah khan. Chuvang chuanin. I pian thar emaw thar lo emaw Pathian hnathawh chu Kalvari ah hian min chinfel sak a, nang leh kei kan leiba zawng zawng min tlak sak a maw? Mahse ti mai khan vanram direct i thleng lo a ni. Mi an piang thar a, kem an lut a, an piang thar a, an tla leh a, thil sul an ti leh a ni. Bible kan han en chuanin mi fel a thil fel tih chu thil sual a tih leh chuan a thil tih fel chu hriat reng a ni a ni tawh lo vang tih te kan hmu a. Mi a thil tih sual atang hian a hawisan a, thil thil tha a tih chuan a ti maw? Thil fel a tih chuan a thil sual tih zawng zawng kha ka hre reng tawh lo vang tih ten Ezekiel ah khan kan hmu a ni. A ropui lutuk. Pa khawlohna chu faten a phur lo vang tih kan hmu a, fate khawlohna pawh pa'n a phur lo vang tih kan hmu ta a ni. Chuvang chuan chhandamna ah hianin kan ti tel lo a ni. Mahse chhandam kan nih tawh avang khan direct in vanramah kan kal lo. Chhandam kan nih tawh vangin Pathian duh zawnga nung zel tur kan ni. Pathian duh lo zawnga kan awm zel chuanin vanram kan kal dawn chuang lo a ni tih kan hriat ngai. A pawimawh lutuk Pathian thu hi. Hei hetah hian ka rilruah thil pakhat mahniah khan ka sawi tawh a. Lal Isua'n khenbeh ah khanin a veilam pa chuanin ti hian a rawn sawi a ni. Chanchin tha Luka bung 23 chang 34 ah chuan, Tin, an misual khai pakhat chuan Isua a hau va, Krista chu i ni lo vem ni? In tidam la, keini pawh min tidam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan chhan pahin a zilh hau va, Pathian meuh pawh i hlau na nge? Thuhmun rengin an hrem che hi Keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan thil tih man chauh hmu kan nih hi, he mi hi zawng in he mi hi zawng in engmah a ti sual si lo, a ti a. Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak meuhvin ka hrilh a che, vawiinah hian Ka hnenah Paradis ah i awm ve ang a ti a, a ropui ka ti lutuk he thu hi, he pa nun, he pa hi kawt daih a ni. A thih rual hian nih chu vanramah a kal ka ti lo theih lo. Mi tam tak in Paradis hi chawlh lawkna te an sawi a, mi tam tak in vanram kalna, vanram direct sawina te pawh an ti a ni. Engpawh ni sela, tuna ka sawi duh chu Lal Isua'n vawinia hian ka hnenah ka awmnaah i awm ve ang tih a ti kha. Lal Isua, Pathian awm a, Fapa awm a, Thlarau Thianghlim awm a, chu mi hming pathum chawi chu Lal Isua a lo nia. Lal Isua meuh ka hnenah ka awmnaah i awm ve ang a tih chuan direct vanram a vanramah a kal tih hi keimah ah chuan ka pawm a ni. Chuvang chuan a pawimawh em em chu chhandam Tihian pakhat ka zawh a ni mi pakhat hi a nih chhandam zawng zawng hi van chhandamna chang zawng zawng hi vanram an kal ang em ka ti a, a chhandam ber te an kal lo chuan tu nge kal ang a ti. Mahse chhandam ni tawh thil sual ti tam tak an awm. Mahni leh mahni inti awk hlum pawh an awm a ni. Chutiang te hi vanram an kal ang em? Khawngaih takin he video in lo en chuan min lo chhan sak teh u maw? Chhandam nih tawh vanga vanram direct kal turin kal tawh ang maiin a sawitu te leh ngaitu te ho kha min lo comment tu te kha khawngaih tak min lo comment leh teh u he ka channel in hmuh chuan chhandam ni tawh e mahsela thil an ti sual leh a tual te an that leh a ruk te an ru leh a maw an mahni leh mahni nun beidawngna lo awm a khawvel lamah an tlan a an nun hrehawm tak an tawng a, nun an duh tawh lo va, nun an peih tawh lo va, anmahni leh anmahni bathroom ah te khawi hmunah emaw an in awk hlum mai a ni. Chutiang te vanram an kal ang em? Chu tak chu a ni ka sawi. Chuvang chuan chhandamna hi kan ti tel lo Pathian thilthlawn pek a ni e, za za ka pawm. Chhandamna zawng hi vanram an kai dawn lo tih hi kei chuanin Bible atang hian ka hmuh ve dan a lo ni. Chuvang chuan ka chhungkua, ka nupui, ka fanau ku leh nau te hnenah chuan chhandam kan nih tawh hian a tawk lo. Chhandam kan nih avangin thil tha tih tur kan ni a, Pathian duh zawnga nung zel tur kan ni tih hi kei chuan ka tan chhan a ni. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.